chuan kai deuh chap chung hian motor a khala chutia motor khal pa a radio a han ngai thlak chuan le an thuron puan chuan a beng alo verta zak mai kan solar system a chuan kan khovelang chia le kan thla ang chia an hmu thu an ron puanga chu khovel dang an hmu chhuat thar chu leia tangin chiang taka hmu thein alo om nge chuti mek lain roda malam deuh hleka chuan chung kolian fak lo hi karin an lo tlan chuak ve meka an fapa chuan a toys robot lem chu a hminga bok ma han vuah chin vel chuan anu le pa te po chuan an fapa la a ve tak chu an lo hlim pui hle a an nu ber chu heti lai hian arai nge ma se khovel hlim na hi zong reilo te mai chau ani chuti an nui bok lai tak chuan roda khan an kar chu dimna tel hau lovin aron suri tabur maile an kar chu a chene